ole kan zirlai masa khanin pathianin Babylon zirtina diklo atanga chuak turamin somna thucha chu kan ngai thatoa tuntroma chuanin zirlai sompariatna sakol Chhinchhiahna chungchang kan soidon ani ole sakol chungchang han soi hian then khat chuan lo phur thina a Chhinchhiahna chu then khat chuan zaruk samruk paruk hi ta tu a Chhinchhiahna ani te an titlata then khat chuan barcode vela an buai lai hian thupuan chuan leile shal khaptur thu asoi chiang hle ani thupuan bungsom pathum chuan sakol number chungchang asoya ti chuan a Chhinchhiahna dong ve lote chuan lei emotional an thei ve don lo ani ma se sakol Chhinchhiahna kan soi ma in tunge sakol chu ti hi kan riat phot angai ani sakol chungchang hi rin thu mai kan soi angai lem lova thupuan hian chiang takin alo tar lang ani kan ti tur zong chu Bible kan chiar thatangai ni chuwang chuan kan thim hi han chiar le taila Bible in a soi chuan karingang Bible ne nain mil lo chuan katana ni lo ti hi poimo ani ma se thupuan hian sakol Chhinchhiahna hi a soi tum ber ni lem lova thupuan bu chuan isu chungchang hi a soina sabera a soi tum ber po ani thupuan chuan thutak apuan chhuwa mai baka setana bumna a hailang ani hun topa indona tur chu pathian le sakol chibei bukna inkar ani dona hun top athil thleng tur chu sakol Chhinchhiahna le pathian Chhinchhiahna ani ang thupuan bungsom pathum chang khat atanga chang hnia chuan tuifin riat atang chuan sakol lo chuak ka hmuwa akisom le lusari aneya akia te chuan la lukhum som antar boka alua te chuan pathian soichiat na hming a chuang theva kasakol mu chu keite angania ake chu savom ke angania aka chu sakai baknei ang ania dragon chuan sakol chu thilti theina lal thu thleng te thunei nana satak te chu apea ti kan hmuwa Bible chuan sakol tui atang lo chuak chu asoi langa enge tui fin ria chuan a entir ta kang le thupuan bungsom basari chang som panga chuan ka hnena asoi zela no chi zuar thutna tui tam tak I hmu kha mi te mi puite gentle te le chong sang te anni atini tui chuan mi pui a entir ani ti kan hmu thei chuwang chuan sakol chu mi pui tam tak omna tang lo chuak ania a omzia chu mi pui tam na rama tang lo chuak ti nani ole Bible chuan thupuan bungsom pathuma sakol chu ran sapali angina soya chungte chu sakai baknei savom te keite te le dragon te anni sakol hian Bible atang enge a entir le Daniel abung sari chang somni pathuma chuan sakol palina chu lalram palina ani Bible a chuan sakol chuan lalram a entira thuneina ani berang chu sa kho thuneina le sarkar thuneina ani thupuan bungsom pathuma sakol hi dragon chuan thuneina apea chuwang chuan tu po sakol chu lonita sela thuneina chu dragon atanga chuak ani Bible chuan dragon chu setana ani atia thupuan bungsom pania chuan iswa kaushante ti cheturin setana chuan rom mangin atidu da tunhuna chuan dragon chuan a thuneina te chu tu hnena nge apek ti kan zir chuak don ani sakol riat theina tur chiruk lai thupuan bungsom pathuma hiana oma chungte chu lo en ho taila tuna hian Bible zirtina chu chiang takin kan endon ani Bible in sakol chungchang fiale felfai taka asoidan hi ilo en hote ang kan thil soi tura hian tu ma mimal mer kan nei lova mitam tak pathian tri tak mangai tak an oma pathian hena in hlan pum hlumte anni ma se tuna kan soi tur hi mimal chungchang ni lovin thunei na chungchang zok ani ama sabera kan hmu thei chu roma tangin sakol hi alo chuak ani ti hi ni zoimuang in pathian thu tak chu angai jam tolanga thuro chiate chu pathian thu nen chopol anianga apanhina chuan thupuan bungsom pathum chang riata khovela omte chuan ama chu chibeyan bukang ti ania chuwang chuan khovel pum ta na sa khwana ani dona he thunei na hi khovel pum huap thunei na ani dona ni apathumna chuan thupuan bungsom pathum changa a chuan ti hena in ziaka aka tang chuan thilro pui tak te le pathian soi chiat na te achak chuaka ti oma pathian soi chiat na hi a walau taka pathian an chelo ang dewa kan ngai thina pathian omlo ring tu te ang te a kan ngai thina ma se Bible chuan pathian soi chiat na a soi chu adang lam deu ani Bible a chuan min pathian tluka anin ngai chuan pathian ti thei ang te ti ve theya anin ngai chuan chu pathian soi chiat na chuani Bible a hanen taila isua poka pathian soi chia an puani Johana bungsom chang somthum pathuma chuan Juda te chuan an changa na tha tho wangin lungin kan deng don loche pathian poi soya nang mishing meisi pathiana in siama wang zokin ani antia Isua khan pathian anga ain chala wangin
lunga den hlum hial an tum ani kha pathian soi chia ani lova achan chu pathian nen anin tluklan tak tak wang ani eng thunai na nge kan soi ti chuan Roman Catholic thunai na ani kan soi ni tu ma a member amalin kan zumher chuang lem lova ma se anni hian pathian angin ngai damna an pe thei ti chu an kalphung ani thlatani Catholic kaushan ani kan soi ni a member mi malin kan soi lo kan soi na chan ber chu Roman Catholic kaushan hian pathian nen in tluk angin thil an ti em ti zok ani Leo som pathumna encyclical letter ti bua chuan helaya pathian ayo tu kan ni ti chu asoya Rom kaushan chuan pathian nen in tluk angin ain soyani pathian soi chiat na dang han en le ila marka bung hi chang saria chuan hemi hian enga ange heti anga ti le pathian poi soyani mi pakhat pathian chaulo chuan tunge swal te ngai dam thei antiril ruhloma iswa chu pathian soi chia ani ti an puna chan chu mi swal te ngai dam theya ain chalwang ani pathian chawin ngai dam na chu apek theya wangin juda te hianin iswa chuan demani kha sakol ni na dang le chu thupuan bung som pathum chang saria khan mu tura oma mi thiang hlimte a dole ne phalani nam tin mitin trong tin le gentle te chunga thunei na pek ani boka ti kan hua hun thim lai khan in soi sakna chi sang sang a omani kha ring tu tam takte chu mar taran oma ti hluman ni kha chu sakol chuan mi thiang hlimte chu a soi sa don ani Christian ni kha a hun lai chuan thina ani hei hi history ya mutura omem historian tu po zot la an soi theyang sakol ani ti hriat na dang chu ring tu te ti du da tu ani na hi ani Bible chuan all sam takina soi ani pathian chuan chi bai book chungchang pok ani angai tu ani iswa hena kir turin mindu a athu tak chu nei le turin mindu ani iswa chu kan nuna mi ta hriat ngai mi alo lama poni se ro puina chantir turin min kawani thupuan bung som pathum changa khan kan chiar to kha pathian huat thu chal hlai taka soya thlasomli le pahni chung du to ka chet phal sakani ti kan hmuni ole ani le thlasomli pahni chu enge omziani ta ang Bible shilong na thila chuan ni khat hi kum khatani a Ezekiel bungli chang ruka chuan kum khatatan ni khat ka pe chewa ti kan hua number bung sompali chang somthum pahnia chuan kum khatatan ni khat karwata ti kan hule boka kha chang atang te khan shilong na kum chu dan chu kan shilfia ta ani chu ani chuan thlasomli pahni chu ni sang khat jani somruk ania chu kum sang khat jani somruk tina ni chu edi zali somsari paruka khan rom lalram chu topa papal rom anti mai kaushan le sarkar hnuai ro relna ain tran chawa edi zanga somthum pariat khan papal rom do tu te zong chuan tlom ta a ti chuan emperor Justinian a chuan papal rom chu Sakawlh le sarkar thunai na nget tak apetani ti chuan he thunai na hian kum sang khat jani somruk chung chu Europe kha athunun ani kha helal ram hi history a chon mu theina omrenga ti chuan edi zanga somthum pariat atanga kum sang khat jani somruk top na chu sang khat jasari somkwa pariat edi kha ania enge hemi kum hian thengle sang khat jasari somkwa pariat a khan Napoleon a chuan a general Barthier chu Roma atira khatiang hun lai khan pop kha amantira French ram tan ina akhunga tan ina khan pop kha athiani kha Bible in lo soilok ang chia khan alal hun chu sangkha jasari somko pariata khan an to pani Bible chuan hemizoa hian enge thleng tura soile ilo enteang thupuan bung som pathum chang thuma chuan sakol lu pakha chu thi pui khop hial in a hliama thi pui khop hial a hliam chu adam le tameya khovel mi zong in makantia an zui huaya ti kan hmuwa Bible chuan sakol chu kum sangkha jani somruk chuang chu edi zanga somthum pariat atanga edi sangkha jasari somko pariat chu alalanga ti chuan hliamna takatuaranga chumi hnuwa chuan a hliam chu alodam le ang atiani history kan en chuan Rome chu politics le thuneina aron nei le ti kan hmuni ti chuan Bible chuan engtin nge soizel thupuan bung som pathum chang som pariata ti hian ain ziaka heta hian fin a trul hle chu thiam chuan sakol number chu dro se mishing number ani sia aza chu zaruk le samruk paruk ani ti kan hmuwa rom kaushan a an pop an kaudan thin le ani na pakhat chu vicarious filii dei ani a chu pathian fapa ayo tu ti nani vicarious filii dei hi roman number atanga chu chuan zaruk samruk paruk chia a chu thayani ole roman hothil kan chu don ani chuan an roman number kan mang turani Roman number tin te hian hlutna an nei ti chu kan hrianga vicarious filii dei ming a Roman number ibel khom chuan zaruk samruk paruk alo chuak don ani ti hmu theiang kan kal thui ma in en non le lokila
สกอลจูโรมาจังเราชัวกันนี่อังจุปปัลโรมกันติแคทลิกเก่าชันเฮียนี่ขเวลหัวทุนในหน้าอันไหนยังจุแคทลิกเก่าชันเฮียนอันไหนอะปะเทียนอังทุกินในชาลังแคทลิกปุยเทียมเตเลปอบเตปอค่ะปะเทียนอายอตูนี่นะอันไหนนี่สวลไงดำไทยนะในอังอินันสวยนี่มิเทียงลิมตัมตะกันติดูดาอังโรมันแคทลิกเก่าชันฮี history อะจวนริงตูเตติลุมเนมเบอร์เก่าชันอันนี้ยังกุมสังขจันหิสมรุกชุงอละลังเอดีจังอาสมทุมปริยัดจังสังขจัสริสมโกปริยัดเทงจูโรมันแคทลิกเก่าชันจูขเวลปุมาเลลนสังตักในนะโอมานิค่ะสกอลนัมเบอร์จูจรุกสมรุกปรุกันนี่อะให้ฮีอันปอบไตเดิลมิง vicarious filidae ติมิงอะจวนชุดชัวไทยนี่ที่จวนเองกันสวยค่ะสกอลจูอัลเลียมาดัมเลอังกันตีนิลอมนี่ค่ะทุปวนบุงส่งปฐุมจางส่งปรุกจังส่งภาษาเรียจวนสกอลจวนมีจงมิเลียนเลมิเตเฮาซาเลเรเทยบอยเลาเตปออันกุดดิงละมาเอโมอันจละเอโมชินเชียนะอันเนมสกาจูวางินสกอลมิงเอโมอะมิงลุกปุยนัมเบอร์เอโมชินเชียนะปุเลาจวนตูมาอินทิลันเลนอันชัลเทลวังติกันมูนี่อันนี้เลเองสกอลชินเชียนะจุนิตางเลเฮตาเฮียน organization สกอลชินเชียนะเลทุนในนักกอลตูเอโมในตูจูอันนี้กันจิรงไงสกอลชินเชียนะกันเชียดโดนจวนปะเทียนชินเชียนะกันเชียดมาสักง่ายนี่ตูนักกันจิรตูฮีอปอยโมเอมาหุ่นโตปัสวะเลทรายดาวนักกันติจิงอามีข้าอันนี้โดนวางอันนี้ทุปวนบุงสริจังฮิเลจังทุมาจวนวันติรเกาดังปะเทียนนุงชินเชียนะเก่งขชักละมาเหลาชัวกับหมู่บกะเลตุยฟินเรียติเชียดเทนะอันเป็กวันติรเกาปลีเตจุริงตะกินนะหันอาวะกันปะเทียนบ่อยเตจละกันชินเชียโจมาจูเลยเตตุยฟินเรียเตทิ้งเตจุงอาจวนเอ็งมาติสูตีอินนรอนอาวะนี่ค่ะปะเทียนชินเชียนะจูกันเนียสกอลชินเชียนะปอจุเตียงบกินสกอลชินเชียนะจูกุตาเลจละอันไหนเทอันนี้เฮงชินเชียเฮาเตเฮียนินทุตักอาอินทุเบลเชียนโดเหล่าจวนริงะจัลเฮียนอันดูทันนังเอยาทุตักโนลเฮาเอ็นตีระกูตัดชินเชียรอจวนอันเชียเทียมนั้นเตลวะอันซุยเวริงอตูร์ทูอสวยโจกันนี่มาเสปะเทียนชินเชียนให้รอจูจละเจ้าอันนี้ปะเทียนจูมีอันนอลุยเวงไงเลววางินกันริลรัวเจ้าชินเชียกันนี่โดนนี่ปะเทียนมีแต่จวนอันดูทันนังเอินปะเทียนชินเชียนจูอันดงโดนนี่รวมบุงลีจางสมปะขดาจวนเซอร์ตันชินเชียนจูอดงเฟลนัสซีลเฟลนัสชินเชียนจูติกันหัวไบเบิลจวนซีลเลชินเชียนจูทุ่มหุ่นเร่งอันนี้ปะเทียนซีลจูขยะเงยหมู่ตุระอมอัทุสมเปกะอันนี้โอเลอิสายบุงเรียจางสมปรุกาจวนเชียตีร์นัทุเซียลฮิพัวละดานทูฮิกะจิรติเตจิงะเนมินชินเชียโรติกันหัวเอเซเกลบุงสมหิจางสมปัญญาจวนจูบากะเกยเลอันมานีอินการชินเชียนานกะจอลนีเตจูอันมานีกะเปบกะเกยฮิลลปาอันมานีเสรชังตูกันนีติอันเชียไทนานติกันหัวสบัดฮีปะเทียนชินเชียนะอันนี้สบัดจูเสียมตัวนี้เสียเชียดเร่งนะอันนี้วางินปะเทียนทุนในนัลันตีร์ตัวนี้บอกสบัดเสรนะเฮียนเลยเลวันเสียมตัวปะเทียนจูจิเบกันบุกอันนี้ติอัตาลังอันนี้จรุกสมรุกปรุกเฮียนปะเทียนถ้อยเหล่านะไอเอ็นตีร์เวทุงะปะเทียนละก็เฮลนั่นแหละอดานจอมดูเหล่านั้นเตไอเอ็นตีร์นี่ปะเทียนซีลปะเทียนชินเชียนะเฮียนทิลจิตุมันเนี่ยเอ็กโซดัสบุงสมหิจางเรียที่หันเชียร์ตาอิละจอลนี้ฮีเทียงลิมตะกะเสรตูรันีติเชรงโรนิรุกชุงอินิถกตูรันีอินาจงจุยถกตูรันีอันนี้สรีนีโรจุลลปายปะเทียนตานจอลนี้อันนี้จุมินีจวนนาเรงอิถกตูรันีเลวนังปอยนิฟปาปอยน์อิฟนูปอยน์อิรันปอยน์อินันน้ำดังปอยน์นิรุกชุงอินลลปันเลยเลวานเตตุยฟินเรียดเลอชุงอมจงเตจูอาเซียมาตินอันนี้สรีนีจวนจอลตเสียจูวางอินลลปันจอลนี้จูมาลาโสมาอติเทียงลิมตาอันนี้ติกันหัวสบัดเฮียนทุสมเปกปุ่มปุยเฮียคายโคมันนี่ทุสมเปกินตัวทัดสุอติไลน์เองวางินเงกันถาระวังอิติไม่เทมาเสตัวถาพัลระวังเจียเฮียนสบัดปอจุดเตียงชวนเสรตูริมินดูอันนี้สบัดทุเปกอาคารเสียมตูอัลลนรำชุงเละอันนี้นะอาอมาจูจวนดานดังจงจูอพวร์โคมันนี่อันนี้แหละเอเซเกลบุงสมหิจางสมหิอาคารเองตินเงติก็จอลนี้แต่เสรอุลาเกยเลนังนี่อินการชินเชียนะอันนี้ยังเลลปาอินปะเทียนจูกันนี่ติอินเชียเทนะอันนี้โดนเนียกติยาอติค่ะสบัดฮีปะเทียนแล้วก็รินอมนะเอ็นตีนะชินเชียนะอันนี้สกอลชินเชียนะพอฮิสกอลจิเบบุกนะสกอลแล้วก็รินอมนะเอ็นตีนะอันนี้
pathian in mitam tak adan zoma athu te ngai poimo a thuoi zel tu anei zela sabat hi pathian Chhinchhiahna ni pathian mi te chuan sabat an ngai poimo ang ani le enge Sakawlh Chhinchhiahna chuni tang le Roman Catholic ho chuan enge an soi han ente ang Catholic record September ni khat sangkha zakwa som ni pathum a chuan Catholic chuan ti hian an soya Sunday hi kan thunai na Chhinchhiahna ni kaushan hi Bible chunga alenga sabat atang Sunday ni thiang hlima kan thlak na hian ati chiang ani anti ni ka thian heng thu an soite hi nangma ngein le khabu atang hi hai chuak thei reng ani pathian Chhinchhiahna chu sabat ania Sakawlh Chhinchhiahna chu Sunday serna hi ani Church newsletter me ni somni pakhat sangkha zakwa som kwa panga a Saint Catherine Church a po khan ti hian in ziaka kumzabi khat na a kaushanin huai taka athil ti pakhat chu ni thiang hlim sabat ni chu Bible thunai na tel mi alawa Saturday atanga Sunday a thlak na hian ani Bible hi thunai na sang bera ngai tu te chu 7 day Adventist ni ro se ti chuan Saturday hi ser bok ro se ti na ziakani Bible zom tak tak tu chuan sabat ni chu a ser turani ti hi kan rin na ani ma se zona ti hian i zot mai thei mitam tak Sunday ser ma se pathian mangai MC antama engna sazo kan la mulo wang mai chawa thu tak zong la pom lo mai anni mitam tak pathian mangai tu pathian hena in hlan te pathian rongbol cha ka tui hal ngoi ten oma ma se kaushan pakhat pathian dan thlak tu abik takin sabat atanga Sunday thlak tu a omti hi an la hriat lo wang ani Roman Catholic ko ran chuan an ma ni ngein an thlak ani ti an soi an la hriat lo wang ani ma se iswa local ma in mi zong tan thu tak hriat na hun chu om don ani kan mahuna chuan kan boina tur ber chu tunge kan zui achibei kan buk ti hi ani tuna hian du thlan tur I ma omle ta thuro chiange thu taki thlan don ti chu zona poimo takani khoi jong ngai thlan don le mitam takten iswanena anjin konga andu thlan thlan turan tong ang che hian nangpo tun hun hi idu thlan hun aloni veta ni I hun chu lo thleng veta andu thlan te chu chibei buk tur chungchang ani chatuan dei thil thu tak chu pei boni in kaushana thu bel chian dol lo aron luta ma se Bible chuan chiang takin sabat chu pathian Chhinchhiahna ani zia tar lang si a ti chuan mishing thunai na po in kar khatani masaber chu cholni a apuanga pathian chuan rom thunai na Chhinchhiahna atanga chuak tur ina kauche a pathian chuan Bible le turina kauche a pathian chuan du thlanna siam turina kauche a pathian chuan thu tak zom turina som che a enghun lai po hian pathian ina maya pa in du thlanna siam turin mi asom thin hun hanunga hian du thlanna siam turina som le cheni pathian ina kauchati isia a ma se chu thutak isia chu ala lo em awangin thutlukna isiam ngam lawani chuan engtin nge I thian te le I chung te chu I hne theite lulang I chaklawa ingai zama shereng chungai zom lo chuan I mangai te po in engwang ngotin ngen zomang pathian chuan du thlang turina som che a Isua chuan du thlang turina som che ni tharau thiang hlim chuan du thlang turina som che ani lalpa tuna I kauna chu ka hria e thuro chia mihring zirtirna oma ale lama I thutak Bible zirtirna oma sakha shwai tular tak ten oma Isua ale lama oma ni chungchang chawani lo lalpa tunge ka zui jok ti lam ani ti ka hrethiam ta tun ni hnunga hian pathian chuan stand nei turin min kawani khovel le van thengreng zong siam tu chuan stand siam turin a kaucheni Isua chui thlang ve don lom ni Isua chui thlan nge theinan le thuro chia te hnola mishring zirtirna te hnola Bible zirtirna le Isua zirtirna chu izom nge theinan du thlanna dik tak siamang che pathianin ompui zel chero se amen